Sin tira chuan hotel ni om taka hian tlangval pakhat hi khuma alo mu a hmeichhe pakhat rawn langin hmeltha chuan a pan phei chu pa chuan lo potin khumah chuan a baw beta a mutpui ta bawk an thil ti an zawh nu chuan nula zawk chuan a ril ru chuan kanu zaina ka nei theinan hetia ka mi hriat ngai mi alo poisa wanga ka mutpui hi angai ta si a ti in a ril ru chu a hriawm hle maya tho chuakin room chu a chhuah sana a han chuak chu pawna kawngka bula a han ding le wangwang songyan run langin ani hi ani chutiang thil ti tir tu chu ani chuan izo felta mo ti in a bank card chu chhuata a the thla a room lam chu a pan san nula hi songnuan ni in a hun kal to a run langa songyan khan ani hne na chuan inu hospital bele in zaina in nei fatani lo chuan heta tang hian an pe chuak don cheusia ti in a hne na chuan tinge ka tan zan khat I tho mai lawang chuan in poisa mamote ka pe bok chi anga a han ti chuan a lo rem ti a songnuan chuan a card pai chu charin amamo a nei thei chu anui saka chutiang bokin japo room a chuan a luta tlangval bula chuan ruaka mu in songnuan kha ani ti a hri ho lo le nga la chu pa chuan a hne na chuan mo phurna kala ang ti in a thawa a kar ta han pe chu songyan chuan he songnuan chu mi pa ka ti lo sok lo ompui ni hi ti in ma se chu pa chu mi hausa turu tak mai tang shi ya na lo ni a chu wang chuan a hlim ver ver hle kum nga lai lo ve ta songnua maron lang tlangval pakhat kyo chuan ile dol ta tak takem ni alo ti ani po chuan cheina alet angai thule ti tur poimo anei wanga ni thu chu alo soya akyanga chuan no pangkum ngami meichhia le mi pa lo omin an hne na chuan le in patikyo hne na hian mangtha ti ru le ti in a ti tira anni po chuan fel takin an mangtha a an kal ta bok China lampan chuan an thlok tawangwanga fashion show pakhat hi alo lang ta chuan songyan po alo oma abula chunu hne na chuan chui tu ra ka ti che kha ilo ti em a han ti ani chuan o ti in mina chu cheina oma tuna showa po hian alo in lan ngei rin om alo ti songyan chuan ril ru chuan kumnga liam ta a in ti siak na a ka chak chan kha he mina design ka copy wang hi ani a ani hi alo in lana kemin sha chhuak ani vai chuan ka tho ha sa ti kha ka hlo vek don si a ti in mina chu ka zon mu a ka hnuaya ka thunun thei tura ka om ti ranga ya ni ti in alo ngai to a backstage lama po an lo boy hle a an model pakhat kor hak chu a dik thei lowa a siam to nu chuan mina ti lo kawin songnuam kha alo langa ani na lo thlakin mina ti in alo in soi hi ani tuna chuan designer thiam takani to a awa thleng thwa ya thil fel lo omem ni ti in a zot wat ani chuan hei akor hak le tlero hi a in mil thei lo an lo da swala ni nge yang alo ti ma se ani chuan on sam takin han thla kwal vela moi takin ron chuak le mai a chan nu po chuan lo fak le a I thiam ngei mai nang hi chu ti in an model po kal tura ti in a chan nu chuan mina hne na chuan taka he show po a top kan nei to a tinge mi pui ma a email te I phaulan ve mai lawang alo ti ma se ani chuan alo du law thil dang ti tur ka nei ka kal photang ti in a kal ta dai songyan po mina om ti sha in alo zong ve meka chuti lain amanen chuan anin tok ma se ani chuan mina ti shelawin songnuam ti in a she si a nangmo a han ti heta engei ti a ti a mina la chuan heta ka thokalom alo ti ja chuan inu te enge an a thi to nge alo ti a ani ve thung chuan lo nu yin ni lowe izara himdap takin kan chung kwa kan om thei pha e alo ti a chute anin biak lai chuan a fa te pahni chuan an lo kawa anu ti in an ron pan songyan po chu a chhong ve hle chute fa anei chu mina hne na chuan
anu anti na kau che an lo ti ani po chu an ral chuan a kalta a an kal chu en wangwangin a fapa hmel chu songyan chuan tiang hri yan nen in anga ti hle maya naupang tela chuan kanu alo mu sit vel ani mo a le peka chuan a chak to lawang an lo ti ril ru ve bok songyan chuan a hma khan an mudun ti a shevek bok nen a fa ani thei mai ngem ti ngai to in ka sha ta ngai ani ti in a kal ve ngal mina po apol te hne na vakalin a chanu khan pangpar alo pe kalom poilu tok che shatakin shoi zo theya kan chuang lu tok che anya ti in I model te hne na chuan soi tur te nei yem a han ti ani po chuan an hma a chuan dingin lom thu a soya show a hlotlin chan hi nangma ni wang chawani a nakina hei ai hlotling hian ba sai le nge ya kan zawaya kan thole cheu anga ya chumi tur chuan ke po in thei top ka chwa nge yang ti in a soya kutan lo beng dur dur show a changa an holam chu a fa te pahni po seat nunga tui takin an mu a car chumi na chuan a khala chutia atlan lai chuan tian shi yan chu a ron tlan thuta a sut pha ta nge nge konga chuan a let reng mai mina po hlau thong deuh chuan na va chhuak ka a buai pui kapu icha em ati ambulance kola aron thleng thuai doctor chuan chema vi na hliam nei ani awamak ve ti in motor chhunga chuan an zon luta mina po chu a chanu khan ron kaw chutia ami sut an han kalsan top chu ni thein a sha si lawa a chanu hne na chuan ka fa te kha khonga in lo va shwai hola lo ngai ven mai ro o ti in ambulance chhunga chuan a luta yang shing yang chu a zui ve ta ngal ambulance chhunga chuan an ve na hliam chu avon saka chutia hriyan hmel a han mu chu ka hmu to hnu ang hle mai ti in a hmel a che shan lawa chuan a ko thak po hi amana tlom lo hle ti a sha jeng tu chiang nge mo ani le ati ve a hospital an thlen chuan man mo dewa zai nga la ngai awangin operation room a chuan norlu an tum ma se hriyan chuan mina ko chu avon tlata wang chuan doctorin ilut ve thei to lo a han ti chuan ka kuta wan tlata lom lo ti in an pahni chuan har sa tak chuan an phel thei sha ma ti chuan surgery ti tur chuan an lut nga la pona mina chuan alo ngak reng hriyan po doctorin a khoya a hliam te chu an thui meka chutia ngak hlel taka alo nga lai chuan doctor ron chhuaka enge an a han ti vat doctor chuan tunna chuan adin hmun angai tom to lawe general ward ta kan da nga la thilpoi engma thleng lo lawa ti in kandam lo tan mi poimo takin nge yang mo kan lu ma khan amwan ngit e mai che a han ti chuan mina chuan a ril ru chuan ka su si a ka tlan bo hlo wang ani nge yang ti in in ring deuh top hriyan ni na chu mina chuan a shebok si lo amun na kyanga thu ve in I karte mo walet engma om si lo ini na dik tak I chung te engtin nge ka zon ta kang han harwa te alo ti ril ru chu ti la yin nurse ron kal chuan mina hne na chuan dam lo chung te ini em thil sign tur oma a han ti chuan tu ma kau tur a shebok lo nen khoi ke man kalo sign na nge ti in sign ta to pa paper a chuan mina po abula thu chung chuan lo mu thu hriyan ron harve in a hliam chu a hmel atang na ati ti chu a sha hle maya ron chu chhuakin a thoma mina po a ron hara a hne na kapu I chadewem ni alo ti vat ani chuan ngai twa hleilowin mina chuan apuya ngain ane na chuan nek omlo zet hian min puya loman I du zat me shil theyang alo ti mina chuan angai na shilo zetin nilau I she swal keima hian ka chil pal che a ma se police ka shil lawanya kan pahni hian soidu nila a chat ka ring zok alo ti hriyan chuan I du chu min shil la alo ti chal tho chwa han tum chu mina chuan la tho su I hliam alan don si a eitur kalo le sakang che ti in chhuak zui ngal dora eitur chulein hospital lam apan le ma se a room ava thleng chu hriyan kha alo om to lo ba chum vela han check po chuan om si lo
nurse counter a chuan vakalin khonge damlo room A08 ami kha avati ani chuan an discharge to thu in lo chang mai makati ril ru hle a aladam se lo nen khan nurse ne na chuan sticky note in ayem a hanti alo pe vata a number zakin nurse ne na chuan khapa kha alo let le a ka chung changa zo che ni chuan hei hi khonga in min lo pek sak sham donya o te in a thil zia chu hlanin a chhuak ve ngal hun te lo liamin shian po alo dam ve to a company lama te kal thei to in meeting an lo nei me ka shareholders te po chuan dokan an lo kil chap ma se shian thu soi chu an pom pui vak lawe chu mai ba ka ani chuan chairman po ka hmu lo na reita karwalin in lo mu ve du angem a han ti phei chuan lam fasha te te samin an chuak zo ta veka a assistant kawin a hne na chuan a chunga thil thleng te kha lo chui turin thu a pe a chu mai ba ka hospital a omna akala ama pui tunu kha million nga va pe turin thu chu a pe ngal bok a assistant chuan hospital apana ma se mi na ne nanin pela anin mu man law nurse ho hne na chuan a han zot ma se an ni chuan tun lo khana chuak nu la chu ti in paper nu chi a ti a pe ka han tum chu a mu zo hau lo le nga le mi na te nu fa za po shopping mall a kalin an lo chuak hawa a fanu te chuan anu ice cream ka e chak ti in an pe ami chu le ngen eng flavor ngei du le a han ti a ani chuan strawberry a lo ti a fa pa han zot ve a ani chuan in lamen tak hian ke ei ve du lo no pang lo mani kha alo ti a ti chuan mi na chuan a fanu zok te chu a han lei sak do na ma se a fa pa khan a pe a songyan kala mu ve le plan nein anu avapan anu ka du le si chocolate flavor ti in avadil ve le an le zo chu mi na chuan a han pe a khonge kalin du le a han ti a fanu te khan chain omna hmuna alo ti vata chu vele a fa pa zok chuan anu kapu man le tuk toilet ka kal lok du alo ti ole kalang u alo ti a ma se alo du law ke main ka kal thelom akong po ka shevek alo ti mina po chuan ringam cha lawin iban fing em so ta chain omna kan lo nga kang che ti in a shil ta shama ani po chuan ole alo ti ve vat songyan po chu dor pakhata lo lutin a thomno vel chu alo ena korsen pakhat chu en bikin he hi kalo cha yange ti in an kal chutia a han hazo run chuak chu no pangte khan an lo mu dar thlanga ain en light chu va panin a ice cream ken chuan avasuluya kanui lo mu sit vela atiril ru ma selem changin ka ti pal lutuk ati ngal wat songyan chuan chu no pang mel a han mu chuan e he he chu ti in a chunyama apoi lawe ka thin rim hleinem inu le keite chu chan chata kan nya lom alo ti no pang chuan I thin rim lo tak tak mo alo ti songyan chuan a ril ru chuan shia nen anin angle mai ti in ka shat nge nge yanga ya ni ati a khongei pa om a han ti a no pang te chuan fin chho in hei pona min ngak to ti le tlan suna rala songyan chuan na zui ve nge ma se a mu man to lo na sa no pang te ya chu man mo deuh chuan mo chunga chuan anu te om na lampan chuan a tlana karema ma ani anu in min lo ngai to le to don lu tok ti in ma se shian le assistant te run phei chu tokin shian zok chu asuwa ama atlu chor chutia no pangte a han mu chu assistant chuan ehe kan CEO nen hian an va in angve alo ti ril ru ngala no pang chu thowatin kapu ka ti pal lutuk ti in ngai dam chu adila engma poi omlo chuan kalange ti in atlan le ngal shian po chuan kano panla nen kanin angle mai ti in kum nga liam ta khan ani nen khan kan muduna ani thei mai angem ka fa ti ril ru chuan ani thei lawang in tile in ankal tur chu assistant chuan kapu khano bang kha ifa ni MT kalo chui do nem ni ati a ani po in a tha lom ti in an kal le ta zok ina ho in mina chuan afa te chu alo mutira chuakin a chanu nen khan wainan indun a chanu chuan tuna ikera rain chana a hlotling vyau boka
Tia zel ngei tumle a han ti a ani chuan a ril ru chuan song chung ko leiba ka pe zo to a chuan tuna chuan jang chena oma in ben bela ka ti turte ti in a ngai to a ma se a chanu hne na ve thung chuan kala she mai lau ti in a chang a chanu chuan engpo ni se ifa te pa hi zon choi tu mem hei yona po hian sha ta chak chin te asin alo ti a an lian ve zela a bik takin yona phei chu mi pa ni a ala sha du tel tel don a ti a ma se mi na chuan atum shan lo ti in lo changa a chanu po chuan ti ngai na shewak law min lo ngak lok ti in akal suna aron let le chuan somna lekha run pe hei hi Mr. Moore party somna ania karle Wednesday nei turani kal the ngil ho su ang che ti in a pe a hun lo liam party hun lo ni a mi te po a muna an lo chau to songyan po chu lo kalin midang nen an lo in bia a mi te po chu an lo ti na salom hle a mi na po akor moi tak ne na ron kal ve nge ya songyan in lo mu chuan nang kha ti in pan wat engi he tai ron ti ve don alo ti ngal ringot ma se mi na chuan tingi som kan nia ka kal ve ang chu ka du chuan alo ti a ma se songyan chuan alo oi lo na sa nang hi somi ni ka ring hau lo ti in aril ru chuan se ya na ron kal ve ngei don si a ani hi amu thei lo he tiang hian ti ril ru in mi na chuan tingi ka om ve chui va du lo ve chante o mem alo ti songyan chuan a teu lo nang ang hi chu he tiang mun om ve thei in ni lo alo ti a ma se mi na chuan do ta ni chu ti in a kal son dai songyan chuan nang hi ti in en zui ta ringot chutia ama alo ding chu me che pakhat mismo anti mai ron kal chuan na ron bia songyan po chuan cha ta ka lo bia in e he I chi chu amoi kher mai alo ti chiam mismo po chuan lom thu shilin akal sana songyan chuan mi na laka chuan engi mutak ti atum ta bok chuti lain mi na po chuan phone call lo mang me ka ami biak chu master ti ka win anin nel hle ti a sha theya anin biak dana mina hne na chuan Mr. Mora cocktail party ya chuan ikalta em a hanti ani po chuan akal thu lo shilin a master chuan ani nen khan chan chata kan ni a min lo biak don nya ti in a shil mina po chuan te reng mai hei a gift tur ka ba se po ka kenga lom alo ti ve vat chutia re vak lo in biak nu chuan mina chuan master ka da photange an chan to do na ti in call chu an da a songyan chuan waiter pakhat ne na engtin ngei lak don ka ngai to lo kha chi khala la min lo pe don nya chuan heater gas room ma son ilo da bok don nya ti in alo shil me ka mina chuan an pe atang chuan alo sheve ka waiter po chuan o le mem ti in a kal ve mai mina chuan engthil change songyan ti itum ti in aphun sapa mina chu chutia a hankal chu hola chuan waiter khan a thil ken nen na su a akor chu ati bal hlo mai waiter chuan ka te palani ikor bal vek si a iti faina tur ka lo ko mong che ti in a shwaya chutia restroom ma a inti faila chuan songyan kharon lutin mina beka chuan mismo chi or kha arun da a chuak le ngal mina po arun chuaka a camera kamlam hoi chuan anui sak chutia identify zo a chuak chu mi te chuan an lo kil chap mismo chuan engwangin nge ka chi a ru ka lo ti a midang ho po chu an lo phun sap sap mina chuan kan la ho lo a lo ti ve me che pakhat chuan khomo I be kha tiala ka han tum chu a lo lekson ani la chuan an ring hlel deuh deuh le ngala kha a bek po en a phal lo kha an lo ti mismo chuan en ti ro ati ta ka chuan panin a bek chungan en chuan alo om nge ya songyan po alo nui ver ver mismo chuan tinge ilak a hanti ani chuan chi kha ka beka chuan a omani mai theya ma se kala ka ni haulo alo ti ve tla thung songyan chuan do ta soi ni nge yang he nu hi tu nge ni po insha emni alo ti midang po chuan an sha lo thu an lo soi chutia an lo ti deuh sap sap la chuan shi ya na ron kala an lampan chuan songyan chuan ama apane mo ati a ma se ani chuan mi na lam chu apan ta dai
mi song enge heta te iti ti in abevat song yan chuan he nu hian alo she to reng zo ka mo alo ti ril ru mina po chuan Mr. Shiyan nang mo ti in lo bevata Shiyan chuan Miss mo hne na chuan enge omzia a han ti ani chuan a thi chu mina ru ka ni thu chu alo shil evidence in neyem ati chuan an ngoi ta tlat maya ma se mina chuan dwai lo takin ka fi hli mani ti ka fin fia thei ti in video ka nei alom alo ti a khonge an ti chuan ka phone na alo ti chuak a bek chula in a phone na phora a video nei chu a han play chang takin shongyanin chi a bek chhunga a da lai chu alo langa ani po chuan do ta ni hi ti in a phone chu lo la ka tum ma se an lo la son man mina chuan tinge mi song in thlashung le cm ni tinge chi khai ru ka ka be kai lo da alo ti keu mai le midang ho chuan he karin lo deu mi song chu tinge le chu lawa an ni so an first name main ang an lo ti anin chhungem ni nge anin kara boy na an nei sok an lo ti songyan la chuan tinge do ta min pu itum alo la ti tra la mina chuan do soi du su ti in a phone chu miss mo hne na pe in a han en chan ti ra alo lang chang ra phlak si miss mo chuan tinge ruk a han ti lau thong tak chuan songyan chuan nilaw min pu ni kha alo la ti zela henu hian do ta min hnu lu phe ta tumani a han ti a ani la chuan alo oi lo na sa si lawin la sang batini I hnuaya min hnu lu tum su alo ti mak mai sutia omla chuan mina chuan hetiang lo po hian ka fi hli mani ti a sha thayang ti in kha chia khan fingerprint a om nge yang in endonia mitam takin ankal hnai to nge yang che ka kulzia ero in mu ve hau lawang alo ti ve tlata an boy lai la chuan Mr. Moron langin engthil nge thleng ka party a hian alo ti a